tumpang chale rang bela bung somni panina mid an chaklo na ria nomchen pui atana man tummi hi kazuana santur che pakhatal han soite le chuti ani lova zongin ilu kha kalange yangle chumi main he sual thilti hi tu thu pe ka ti nge inni soithuai ro ati vin ta thata chutlang wal chon nge ngalin tu chunge ni inia kanal thu pe ka po in rol ngam chule ilu kha kalakhopang le antia sang bela chon nui sakpa chuan hantum chin ta chele i theimial mai lo mo an ti kher chuan chutlang wal thin chu atong tang ta kher mai chupa chuan achem chu achu tavuta sang bela chu aron zuan ngal zoka sang bela chuan lo person sandor pa chuan chupa in achem aron vaina lam aban chu alo man chota a phi zui ta ngeng maya chuti pa chuan achala tak chuan a mai chuan a han to ngek mai boka chu meu zong nula pom chung le nga chuan chutlang wal narngul chu asop ti hriat takin thisen aron chik ta puata hepa hi arum kok maya rang bel kut veilam chu ron phechuak le zokin chu si zol khotlang wal beka chuan aron chum le tabur maya rang bela chuan klem an tol nun san le in nula chu an thlek zawa anena chuan nula lo thlaphang suang che hetlang wal hin voite khatma a khoile to lawang che an ti sapa nula chuan amit tui luang nge kar atang chuan alo nui saka rang bela ron hoi chuak le mel chu munom ati to haulo chunula kapkara thisen luang chuak amu khan chunula chu en liamani tipo rang bela chuan a ria chu chuan athin lung atina hle chutlang wal le atir tu laka chuan za ngai na lan tirla atum to lo hlea rang bela chuan chutlang wal chu bi le ngar chung chuan tu chuan nge ni tir cheni an tilea chutlang wal chuan kanlal nu tir kani e an tia rang bela le nula te makti na chu an mit menga sir thei ani tangala rang bela chuan chu engwanga ti nge ini ni he nula hi in khomi ani lo ti na emni an tileta chutlang wal chu nula chuan changkhel khol mai hian lian phung engwanga kanlal chuan kan unau thum chunga he thil ti tura tir cheu chuni aron ti ve ta khola lian phunga chuan ner song chung chuan ele ipanen anin ngai zona wangin anrem ruat dun mole an ti ta chu athu sei chuan nula le rang bela te makti na chu ati zual kher mai rang bela chuan thil kalphung ni om ang chu achui zon thiam ngal ruaka chung thil ani nga jongin in lalten om tak chu engmi po ni se kama chon nge anga ye han tile sapa lian phunga chu anai zui sala lian phunga chuan deu so mel takin rang bela chu en pa chuan poya khanula kak pui chuan idu wang mai kha ani lo mo ikuang lo turnora iron in rol vei ngot thi kapoi soiti in riam le han tia chu athu sei chuan rang bela in sum theina chu aron thiat le tatlak maya achem lian tel tol chu lian phunga ngong zona tak chuan avai ta thuak maya lian phunga po in ring lova om nibik ta lo chu achem chuan rang bela chem chu alo kak leu zoka rang bela kut veilam atanga athir zum rondok chuak le ero zong adang man ta ho lo rang bela thir zum chuan lian phunga rokbok noya chuan a han thil ta thoya lian phunga ngong atanga rang belan athir zum a han phoi le pa achem han vai chuak le chia chuan lian phunga ngong atang chuan alu chu atla tatol mai ani rang belan nulalam han hoi chu nula mel chu alo dikto ho lo mai ani chu alo dang war pap to maya a he alo duk vek to a chungte chu rang belan a han mu chuan rang takin apan ta thuaya nula chu han ko point chang tur a tatlat lo maya rang bela chuan nula thutna vela thisen lo bazui maite chu amu chuan amang angin athin avarim te reng em chutingot zongin adik don lawani ti chu a rethiam thuaya nula kapreng zonga adir chu vet betin nula chu apom tanola asaruak chuan chaktakin a thian te lo nga na tur lama chuan anin pu phei loka rang bela an lampana man mo phelenga nula saruak deu tho amel chet na che lang lova apun a ren be ron poma lotlan lok mai reng tlang tlangwal ten an mu chu an ka ho hlom hial mai rang belan apate poiliana aron aw rol chuan
amang ang to pani ti chu aron lan tira apate poi lian ame po chu ading chuak rang kher mai than khu male nula lai zon te point rang belamang ang po chu an tur thei tabi kholo ti riat takin rang bela lama chuan an ron tlan chon hloma rang bela an to chia an lai zon nu mel an ma ni le rang bela thian ten an han mu chu an meng takok mai chu nula liam u nau te chu an trap chuak ta roya rang bela te lama chuan midang te po an ron tlan thleng ve thuaya rang bela mang ang mel an mu voi khatna ani hial ome ti turin ani hi an ni hian mang ang takin an ron en hloma tuna mi hi chuan soi turla an van ta kher mai rang bela thin rim talu tuk chu a rol topin a khek ta tur maya chunga pui chunga chuan a aw rol chu ram satam tak point sapui kol rol chu ai point an hlau ngei ome pasal tha poi lian chuan khaile lo dip lo teu anuk ala thla lo ve konge alai zon nu kha local thuai te se kan far nu hian anuk ala thla lo na chu tlem te chau ani e a tran theinan a liam hi alai zon nu khan a boi pui angai ni keini chu mi pa kan ni thiau mai sia han tia alai zon nu po chu aron thing thi thara a utan chuan thei top chu in mi tuikara a liam chung ril lam chu a boi som ta thuaya muam do om zet anin boi pui ta ka chuan ti chu akrang po chu ati top ta maya rang bela chuan tlangwal te chu a zon han siam thuai ula kholam ipan thuai angu helai mi hring kanin chan lo mai zongin kanin thiam thei don em ni le han tia tlangwal te chuan man mo in chu nula zon na tur hlang chu an sat ta thuaya an hanin pe nuwa kholam an pan meu chuan khuwa po athim chul to a heti mek lai ro chuan si zol kho chung lama ve thung chuan si zol lal nu khumi chuan remrot na kal tluang tak tura arin chu a hlot lin thu ami tir ten an ron soi hun anga kran mai tuna angin tel pasal thanen hian kho khatlal an ni thoi anga kho chung mi puite za nu pa an ni tong ti te chu angai to neu newa heti lai takhian kong khar chu aron in phi hong ta roka kong khar chu lalmol lama chuan a thlok thalop mai boka chu thil khera zong alo be sei ho lo thil ani nen tuma chu set la thailo chuan ham hai takin an ka ho ta maya kong khar khat muk maya poi rum tung lo lu chat mai chu an en ka ho hlom hi ani ber mai lalnu chu aron har chuak ma sabera atanga ani hian tunge ini a si zol lalnu hi minwaza lo vile ka kongka khan lu dil na nei ma sa ho lova iron pen lu chule aron ti tonga pasal tha poi lian chuan me cheni kholo ngoi makro khai lal ini emo nilo emo inun ron na hian i thlan thuk tak a lei tir che asin le aron ti thum ta chak maya lalnu kianga ding pasal tha chuan poi lian chu han ma chon mai han tuma pon lam kong khar tang ero chuan afana upaber datu chuan paten om ber ni cha chuan le chelek suang che mani fate rila ra fate po tha tira lalni tum chu engsual fakau chuan nge ni bol ata cheni i me cheten omnen khan thipur ru apasal thailum tu kianga khan dikna chanvo pakhatma inei to love khonge kanu ti in kanzonga kanu chunga hian engthil nge iti isoi lovani chuan soitir tu turte chu hei antame aron tita a chu o kherazong riat an lorin lo lutuk ani tlat tamaya pasal tha chal no la chuan afanu upadat tu sang moi chu an mil ran chung chuan sang than moi ngoi ati man chawa sang than moi nung lama tang chuan lungtum aron thlok lut ta fura pasal tha chal no la maya chuan aron deng thum ta dop maya afanu no pangber than ko le chuan mi tuifar zoi chung hian in chung chu aron tlan luta pa azonga paten om ber chu ilo ni e nang hian kan unaw mai po ni lo kanu thlengin min tha itum animo idu chuan i wi re theya wi re na thinlung sual pu chungin kanu i thata inun ten om hian damreng aphumol love aron ti tatan tana lalnu khomi chuan heng mi te unaw hi the chuak rang ro an tia kongka atang chuan palien sek phir fuat mai mel felwang mai chuan than ko le te unaw chu aron din hlia ta mi maya lalnu chuan oi kan mi hurnu te chuan khoilam tlangwal pian trofu tak chu lo tongta cheu chu ni mo aron ti le takhera chu vele sang than moi chuan lalnu mai tak chuan ron tlan phei thut pa chuan aron beng ta thuaya
thin rim tong khong kut thlak chu ana ania nge lalnu me po chu apai ta chon thei hial mai lalnu khumin chu ama beng tu ko tuma aron hoi chuak le ta che chuan ama chon tak te chu an duam ta ho lo mai khol tlangwal palian tak tak pathum chuan ani hi an ron din chil ta mi mai ani si zol lalnu chuan ring fiak that hian pon lama tlangwal te chu ahan awa heng ka in chunga min ron lu khung tu te hi ron the chuak rang teu an lu tan vekang cheu ati man chowa than khu ma kianga ding chu lian a chuan lalnu khu mi pon fen chu sang zet maya an lim vok ta maya zaum na nei lo lalnu mi pa ui re tu pasalte tura shailum tu itlangwal te ma in reng tlang tlangwal te min the chuak ngai lo wange kan han nop tak tak ang chenga ithil ti poizia chu i hre khopang le tlangwal som chung zet po zo tur chu ini hi i risel mel kher la tak ani hi le han tia rang bela le than khu mate chu pon lam thim lam chu hoin an he pet fan fanin an kun ta zau maya kham kunga reng tlang tlangwal chuan lalnu chu han pom kang le lopa wi re thei chuan ke hi masaber atan o an ti zet mai chuan lalnu khu mi awati thlabar chiang em angai zong pasal thala an hnung khir mi to mai sia chuti lai chuan poilina chuan lalmola mi puilo pung khom te chu thilom dan alo hril lo to a chuta mi puite thin rim chuan lal in chu ron lu khunga chung sual khoi tu te chu ron nu chu an tum tamaya reng tlang tlangwal te chuan an che chu an lo dang bet ta rama pasal tha poilina bok chuan heng mi te pani hi in kuta kan hlan don le don lo chu upa te in lanaya an ni ro rel hi lo ngak to maro chu hei hi ria ula lalthar in mamo don ani hi chu in lalthar chu mi puin in thlang mai aniang chu upa te jinga emo tual mi midang po ni sela mi pui in zawaya in lung oi tlan na ngei tur lala chuan siamang cheu an tia chu chuan mi pui te chu akhap dai thei ta rama rang bela chuan lal upa te lam chu an hoya khaile upamin ho khan in lal nu chunga thu in ti tluk dan tur chu soikhom tlang te ule an tia upamin chuan a thian te chu han mel kol dan dana khaile a soyang chuan I han soi tlang te angu ke chuan mi pui ka thlope ati tamhi a midang te po chuan an lal an ngai nat em ti hluma wi re ten tak chu kan kutti bol hlo nan mang lo ta ila an khomi pui te ngai chuan an ni remna thuwa chuan thu nei ro se tin thutluk na chu an siam ta a reng tlang tlangwal te chuan chung mi te pani chu an hnuk chuak thuaya leika sang par atang chuan lal tuala an the thlatalopa reng tlang tlangwal ten an dan be mi puite an dan tak lova chuan mi puite chu an ron chim thlata huka lalno le a ui rena pa pasal tha salno late an han chil zet jong chalno la fanu te tan chuan mu hreom atling hial ome rang bela oma mai thukru choin an ni ho chu an biru hi ani bera rang bela chu an pom bet choi hi ani hot mai si zol lalnu khumi le chalno late chu rei an dam lo chiang kher mai silfen hak tur an nei lo le an mel mang po tu an ni ria than thei lo khop chuan mi pui thin rim chuan an chil hliam na sa hi ani taber maya upamin chu ban pharin khaile atok ta e khang mi te ruang khan thataka phum an phu ho lo ve tlaklam kham sanga khan va pai to u tlanga pa kan kholte an thlen in tura han shroi ta la khomi pui te po trin ri phot sela lal ni na ang ni lovin lal kan nei lo chung chu ke hian lal thar kan thlan ma jong chu ka kova ro rel na chu tlamai te se heng zong ero mi pui te tan o han tia mi pui te point reng tlang tangwa te chu an mani in lam thewa chuan an shroi hota ani chalno la fa te chu an leinat em awang chuan thenam khoweng te chuan an len pui trai hloma pasal tha poi lian ale anaute than khuma rang bel le chu lian te chuan an chung ko torna an riat ve renga wang te chuan an leinat hle ani an ni hian an ron len pui ve hiala chalno la fanu te pahnih chuan an lo tra khum le lo thailo zanrei tak thlenga an len pui ve nuwa chalno la fanu upaber ni kho hrelo chu aron meng takoka an ni hi aron hoi ruaya ama maya lo thu sumtung tlangwal piannal tak chu amit vai riai chuan aron enta a akut aron phar chu kur dara a he sai lak chung chuan rang bela chu aron bana
rang bela chuan nula chu an pan hnai thuaya nula chuan angonga alo oya amit tui far zung chung chuan o an thian le raka chuta otham chal chung chuan pasal tha kanu le patikianga kachol san tur kanau te hi nang khuanun mibik ni tura adon hian minron enkol sakro o ke hi chuan engtika ma an limna chu katlen to don lovasin le an tia chu thu chuan anaute avel chiang khermai anaute pani chuan trap chungin ka u itel lovin inaute hian eng kan ang don lo asin le kanu mun ruak lu theitu om chun chu nang hi ini asin ti in rol topin an trap chuak ta hom mai rang bel chuan nula beng bula chuan katiama che katruan afum ta ka wanga mithi kho iloi ani chuan engtika ma kain thiam theito ngai don lo asin le in thing harta la lim takin inau te kiang ange hian inu le pa mun ruak chu ron lu le jok te khai an ti sapa ma se chu nula khong ai thlak tak chuan anu ruang akianga mureng mai chu abianga an chu la kanu irin omna aropuya izolam tluanga kanaute karun kalsan ve ero min ngai damang che o kanu ti in amit tui dan sen rol lo kopatam abianga run luang chuak nge chung chuan rang bela mi pa rak mai biang le abiang chu arun in sik tir ta chaya thop sathian ka u inaute kharun nem ro ati zoile sapa trong chuak thei to lovin tui taka mu hil ang hian aching ta siya rang bela chuan chu thil kher zong alorin lo thil ani nen chung mi te unaw in sundan lung chiat thlak takawang chuan amit tui chu anam sok thei hiala anaw te pani lain rang bela run pom thlopin an trap ta homa an tra la cham chuan in chunga omte mit tui leina tu te mit tui la roi chuak na sa hlea rang bela chuan amit han siam sakin katiama che inaw te chunga chuan an nu tra ni na kalen chuak anga chu kati tur poimo bera ka da ta han tia heti la hian koli trap chuan mi puite avelo thailo tra la chu ti hian ani hian arun sam chuak ta hom mai chu nu zo lam tluangan a hrai a chuan akalta mo anaute kan thil hei lawin mi rang shum tung tona anaute a hlan mo chu nu ikianga kha i hrai o ti in an trap vong mai chu an tra la chuan mi puite beng alu hlea in chunga omte hi tu te po chu an trap hi ani to ber mai reng tlang tlangwal te po an ron loi kim thuaya thil thendan engkim hretu te an ni nen an sun zia te chu an mela alang chuak khial mai poilina chuan pa chan athul ti a hrethiam thuaya ti hian thu aron seita a ole khomi puiten min lo hrethiam ta ula ke hi mol ka ko pasal tha poilina kania rang bela chu han kok lea kafapa ani apateya kanie apa takchu pasal tha zatin kola ani nie kafapa in thu arwang chunga atiam tong khan ke point heng no panglam nula panhi te hi fa atan kapuma kan kianga omin an re thei kan phal ngai don love kenin kan naw te ruang kan vuiliam nulama hian he kho atanga hlatak kho pakhat kan pan anga kho hian min lo ngak sela keni lo let le huna kan kho ngeya afarnu te hi kaang chunga ka soilut ange antia mi puita point an lu an lo bu suwa sang bela te chuan zolbu ka po ri mun rem talo chuan ko har in lama chuan an riak taringota atu ko warmain sianjang kho panin an ko har chung te lo tlamon turin tlangwal pathum an nu chi thunga sang bela te chuan thui tak an kal le nuwa chuan korte kama tuk chuan te an fak ta a sianjang khoram chin an ra to awang ero chuan an fim khur to hlea chome eng ilo zunga chuak te point silai chelek talo chuan thal an chelek vekani zan boruak thiang takara chuan rang bela le than khu ma chu an bu kot lungpher chunga thu chungin an ti sap sapa than khu ma chuan rang bela thu sei me che pakhat awanga boina lo thleng tur a sei zong te chu makti takin angai thakhiu mai atopa rang belan kho chunga tan po a him lo hun lo thlen hun tur te chu an sei le chuan athin adip ta hlea ma se a thiana ngai to na chu a ha hle ani ti a riata wang chuan sei chuan a hun tha ani lo zia chu a ri ani zan boruak thiang takin mitam tak ngai to na ati ven ve thin lain rang bela thin lung ero alim theilowa azol angin arhil anga engkim lo thleng dik tanta chuan indona silai apu tir don ngei ti te chu athin lunga a veiber chu ani
khoi ko nge zo tur lam tluang dik jok ni ang ti te chu zo na ania eng tiang chuan ring nun kong chu zo chho je lang imo tin a thian te an mut nar bur lai chuan ain let thak renga rang bel chun muthil tum sa te thin ma se a har tula chuti amu alet ta chuan a hriat na chu aron ti har lol tamai zantira khan ran nung an ram chia tuna ero ran nung ram pakhat ma hriat tur an to lo ti chu a han ria chuta che chuan eng thil chuan nge ni ron nang don ta chule ti ngai tu na ril rupuin amumeng takara chuti amut ngoi ran lai chuan an buk chaklama chun thom aron ta zala rang bela taksa chu thom chuan aron fan ngai mai a beng fing tak chuan ang thil nge ani hrafi turin a khop ngal khiu maya chuti angai thlak uluk le lai chuan an buk chakle tlangle an pi lama te chuan thom a hrele ta a chu vele ati fo angin abulamu thanko ma chu a ke chuan a han tlo zu thota thanko ma po aron meng ko ka lo omin anai apianga tu ve po chu anin kai tho dan ani miu awang chuan chelo chang lo chuan abeng a chi ve taran mai rang bel angin engkim hrafi kil kelma su sela a then ron nei ret zel tu te thom chu a hriat mai to lova rang bel beng bula chuan engtia chet lak tur nge ni ang ani hian min hual ni in ka hri ani an ti sa a rang bel chuan an hmui hup vekla an vai hian kai tho ro le tuma thu chuak emo tho chuak emo anom tur ani lo amal malin buk thlang lung huna khon bukwakin lut la thuai ro se tumain an ral thuam an ken thei ngil tur ani lo elai muna kan ria tur thu relok an omni in alangta e chu wangin an che dan li thlai chungin chet kan lak a tha ang a hantia than khu ma po chuan alu buk khum nguta an thian te chu akai tho ta zunga tuma muang chang lovin an thlang lung mun lama chuan bukwakin an tor thlajela anung bera rang bela chu awak thlaveya an mani ron hual tu te point buk chung nar ku kho an re tadak mai chu mak an ti ta deu nge ni thom an ron nei nai tela chung mi te cheji ero rang bela chuan chik takin amel khiau thungsi pasal tha poile na chuan rang bela chu aron kheu zawa taite exavil om nge nia ishia chule hantia rang bela chuan mi somthum atanga somli vel ani mel tlat mai kan thlang korte kam hun khokruk lama khon tol thale mai tiangu an tam mel sia an khoram ani bok nen kan fin khal zel zong angai ni an du tokin min ron chung tlak thei alo om tlat mai e pen tur tha kan nei point kan hnung lam veng tur kanin siam tel ngal zel angai don ani antia pasal tha poile na chuan an naw te chu an bek bor thuaya tanglam korte kam khokruk chu an pan thale dan hluma rang bela ten korte kama tan hun an rem chia tia sianjang kho pasal tha mu nga chuan anaw te mi somli don te nen chuan rengtlang tlangwa te ri buk chu an ron lut fel ta chia mu nga chuan tuma an lo om talo chu mak ati takher mai chu thil chuan mi torot tak mu nga chu athlak takin a che tir ho lo thung mun tam taka melma te lo lu chil thiam em mai thin mu nga chuan me cherlian lo han siam thoi ula a eng chuak lu tuk tur chu na thialin so hlia ula an nu ma te chu leilama bi thuai teu reng tlang tlangwal te finzia in revek towa phim khur renga aluat om ngai lo khamo an nu ma in mu chuan tu main bi zui ri su khai an thom kan ria ani lo chuan in pal ok thei kan ni don tlat mai hantia tlangwal te point an ho tu parut na chu rang takin an ron thlop ta ani muam da om vel zet rengtlang tlangwal te le poilian te po an be dong man trep to tia chuan an nu ron bi tu te mei eng set changpuina an li ram ti riat tak chu an mutamai renga rang bel chuan chung mi te chu an tam lo hle ani ti po a hre thei thuaya apaten hena chuan khung mi te khon kan nu an ron bi ngeya an let le in anol puite an ron chim thlak pui thei to wangin an ti turin ka han po lok ange an tia poilina te po chuan an lo bungat ngata rang bela chuan an hnung lama lu chila ve nei thei in be seiran chung chuan a hel kol na lai tur a han jong pa thuaka rang bela hian an hnung lama tang chuan sapuin asa se tur a ve dan ang chein an mei enga langphak si lowa chuan kal asiam zui ta thuaya
nu ma hi paite ho hian an lo bi nge ni tila achian to wangin nu ma an mu ani vai chuan thilpoi a thling thei don ani ti te chu a hrethiam vekani ave nai hret zela rang bel hian chu mi te chu an en chian chuan paite ho chu an ni nge ni ti chu atum ni nan a fia le ta a phim khur le thom nei map lo chuan a nei zui ta thema lambakin anin hla to lowang tia chuan rang bel chuan an pathum zinga chuan din chu thut pain aral chem an vai ta pop maya chung mi te chu reading theile loin dang man po om ta lo chuan an tlu sop ta rop hi ani ber maya rang bel hian chung mi teral thuam a khom sak nu a chuan a thian te chu a fin le ta a heti a thian te a fin le chi tia hian an tomna lama hian paite tlangwal somli don te chu an ron tol tlat maya an ho tu pa ber ni om tak chuan ma aron troya ama apalianin angen mel hle mai le ngala rang bel te tomna lam chu ani hian aron thlek thadu du kani pasal tha poi liana silai apu dup rol chuan chu paite paliana po chu rang takin asir lama azuang zoka anung lama paite tlangwal pakhat chu atlu sop ta nuka ko en dona borok thiang takara silai puak thangkhok roi mai chuan chunga pui chunga nung chate an tol chai hun ngak hlel taka mutui te po thophan lo lekin akai tho nge yang le rang belate silai chu apuak zui zota paite tlangwal somli vel zeta som chuang vel zet chu an tluta phoka silai puak tuar chu are ta duka paite pain an tonga an ral chem nena bo tura hote a fuina thu chu rang belate chuan an hre chat mai rang belate omna lam chu an ni chuan an ron bo ta ruya ma se chu zet jong an ti lo top tur thil ani ti chu aron lang tatlat mai rang belatal fang thlok chuak that chuan paite tlangwal tam tham tak te chu a suat le tatlat maya rang bela chuan adu tok aka nuwa aral chem chu apot doka paite tlangwal lo thleng thlam hasa apiang te chu alo sa ta si maya mun khok roka rang bela khantur khopa che thei tu ma la an zui der lo lungshan than kara an per kai nol hloma mel ma te lu a len lopa ani chu lungpi ran chunga a per kai nola mel ma te lu la a per kai sona piang hian a len thalop lopi ani bermaya paite tlangwal engemaw za te chu lungkhok rok muna chuan nunna nei to hlek lo chuan an tlu sop nul tamaya aladam om chun te po mi somni emo chau ani ta ka chuan paite horon koi tu pa pakhat chuan anaw te chu tolle turin thu apeta a chuti anni ho an tol liam vele chuan poilena chuan khaile kan mel mate latlo zongin son chowiang ole an silai an tluk san te kha silai nei lo te khan la thuai te u kan chunga khuanu achuang aniange tuma kan lein lo love hantia tlangwa te po chuan poilena thu zom chuan paite ho nei chowe zelin paite ho chuan thui tak an tolpui nuwa phul muna an chuan chu puita a helai muna an chuang chuak chiatia hian silai ron puak le ta thora reng tlang tlangwal pakhat chu he silai hian aron deng vir ta top mai chu vele poiliana chuan biru ula in mu chian bal lo te chu sai suang chu ar patlan kan zo top na mun kan thleng don ni ta in alange induna taka tan hun chu han so nge teu mi mutui min thong ngam veimo ati tangul ngul maya reng tlang tlangwal roi tu tha nei thang te chuan an kianga an thian te veng ran chungin paite tlangwal ron lang apiang te chu thel ho lovin an lo sai lu top tamaya rang belama phe chuan paite tlangwal chet la fu thei reng tu ma anom lo poiliana chuan ring fia lo mai hian in rong chenin nayang o a han tilea reng tlang tlangwal te chuan rang takin malam an pan leta ani paite ral ho tan chuan reng tlang tlangwal te an nor tangot zong an ti fu lo ber thum ani ta hota rang bela chuan chutia in ral sai reng mai chu aning ta deuh nge ni khai o paite beka shum zial mai main min han dan khotan chule tin rang zetin atlan chuak phuta paite ho silai so chat te chu asat thlep ta nopa paite ho hlau phili la chuan an silai so an so zo man fel hei thei tatlat lo mai boka heti lai takhian poiliana o chuan ring takin khai o paite rum bial ho mai main min han dan chule reng tlang mi rangte chet i han la tak takang o antia heti pa hian chaklu tuk tak main paite ho lampan chuan aduk chuak tamaya
rang bela nu dom zatin chet an tho zet mai zong sian jang pai te ho chu an hek hak hak takher mai rang bela ma chuan ruang an lo chap em ni chu ti turin rang bela chuan ami tha te ruang rap chat chat chuan mel ma te chu asam mi maya rang bela chu dang thei fa reng an mul lo rang bela chuan an hu tu pa ber ni om chu azong thina ma se amuta mai lo chu angai a thato lo tlat mai apaten hena chuan pate an ruai tu isai fu tak chi lo kha kamu ta hau lo mai e tin an tlem ta riwa min lo dan tum tu te hi kholama an tlan ho ngei aniange an chu ti ta nge ni an ral pui rel an sun dang lam jok ta le tlangwal te phim khur turin tiang che han tia apati po lian chuan tlangwal za ve te chu akai zaweng than khu mate u naw nen an herpui deuh hleka kholam pan na khan an jong ta thuaya rang bela chuan akai zaweng tu chu lian ate chalbunga te chu an sir veilama a han herpui vele ta thuaya ralma loading to te phot chu e po ti man lovin an chimi mi tamaya chuta me chuan paite ho chuan reng tlang tlangwa te lo dan tum chu ti na mai ani lo ti chu an chiang to kher mai paite ho ruang chu anin cycle nel nul hi ani to bera paite ho vin chu ti tak maya an lo dan tum na chu engrem rot na thange an pasal thaten an valveta kang ti chu reng tlang tlangwa te ril rukap tu chu ani an malama chuan engemaw tak zong an ton nge arin oma an ho tu pala about ta dai nen reng tlang tlangwal te tan chuan ngai to na film khur nei tak meu angai to ani rang bela chuan chuwa kan malama ngar kan kaljongin afu don lo riavin ka hria tak chuni an ko khan khoi ama ber atangin barakhai turin in herte angkhai an tia chulian chuan niang miang tin au naw te chu an fui that thata rang bela te chuan chianjang khotlir theina mun chu an chuang chuak ta an kalna zona tak chuan khan an nei nge ti po an thre thiam ta thuaya chimkhana an vaya injui kha rang bela le aza vete mar khana anin herle sia hian paite ho hian an ni lam hi chu an ron mu thei to lo ani rang bela chuan chak takin anaw te chu akalpui purpura an ma khan an mu fia chuan chu khana chuan ralveng an tam lo ti an threta a rang bela chuan khaile an tlem to a kan ton mai don em niang le kathal ka dip zong in kasira ron pong lawang cheu king an ralveng te khi ka sai thluk zo vele rang lutukin ron tlan luta ula an lal in chu lian an bitum sela rang taka chet kan la ka thul to e koi lai emo chuan pol ran thanin an tlangwal te anin zar pharti chu a chian to himo hei hi engral rel nge ni ngai ni heila ka hriat ngai ni ho lo chuan le an tia a thal hruya chuan thalfang pali lai an met beta angul a khamphei da akengin chungmi te lama chuan an kap chuak ta fur maya chungmi pali ral veng te hroka theu chuan thalfang pali te chuan a thil ta chat chata chulina chuan tuna ati thota heti rual che hian rang takin sianjang kho chunga chuan an tlan lut ta hum maya rang takin lal in lampanin an du koi ta thuaya rang bela chuan an hnunga nuron dalin kho chunga pa ho ral thum lokeng apiang te chuan rang bela thalfang an dong ta chat mai ani